He khawvelah hian eng ti tura lo awm ve ngawt mai nge ka nih a, eng ti tura siam nge ka nih tiin zawhna i zawt ve thin em? He khawvelah hian mi tam tak dinhmun inang lo tak tak kan cheng ho a, Thenkhat chu an hausa em em a, an duh apiang an lei thei emaw tih mai tur khawpa neinung te an ni hlawm a. Thenkhat erawh chu an re thei em em a, an dam ve trawk trawk a ni ber mai. Mi hrisel tha tak an awm laiin bawrhsawm tak tak an awm a, mi vannei tak tak an awm laiin mi vanduai a let a tam sawi tur an awm lawih bawk si. Mi fing tak tak an awm laiin Mi mawl tak tak hmuh tur an va tam em? Miin rim takin hna a thawk a, nimahsela zan khat thil thu ah kang meiin a rohlu lo deh chhuah zawng zawng te chu a kang chhe leh mai mai a. Nula tlangval in hmangaih leh in duh tawn tak mai an intawng a, nupui pasalah an innei a, mi vannei tak an ni e tiin kan sawi a. Lawmpui lo reng an awm lo. Nimahsela khua reiah a tu emaw zawk zawk an inthihsan a, a la dam chhun chan erawh chu khawhar taka hringnun hman ral a ni mai. Au au mahse a chhang dawn lo. He khawvelah hian a lo kir tawh dawn si lo. Ka nu ka pa, ka u ka nau, ka chhuan ruk ve em em te pawh hi engtik nia emaw chuan thlanmuala ka vui liam hun a lo la thleng ngei ang. Kei ngei pawh hi chatuanin ka dam dawn lo tih ka inhre kur bawk si. Nun hi a van lo ho tak em? Dam hi enge maw a sawtna le? He khawvelah hian thi turin kan lo piang a, nung turin kan lo thawk rim thlawn mai a lo nih hi. He khawvelah hian chatuan daih a awm si lo. Chung zawng zawng han ngaihtuah meuh chuan nun hi a hahthlak kan ti a, thih kan zuam bawk si lo. Engtin nge kan tih tak ang? Nun hian awmzia a van nei lo tak em? He khawvelah hian kan lo piang ve mai mai a nih dawn hi maw? Tiin i ngaihtuahna i seng thin em? I lo zawn ruk thin nun awmzia chu hei hi a ni. Engvanga siam nge i nih i hre duh a? Nun hi a ho i ti a, nun awmzia hi hriat i duh tiraw? I ngaihtuahna ang pu mi pakhat, pa hausa em em, duh duh nei thei, pa fing tak. He khawvelah chuan amah aia khawvel chen hi an awm lovang tih thei khawp hia la mi van nei chung chuang Lal Solomona khan A dinhmun leh a nei rosum ten chatuan a daih loh zia hriain vawi leh khatah a boral vek thei a ni tih a hre chiang hle mai. Nun hi engmah lo mai a lo ni a ti ve tho nia mawle. Tichuan he thu hi a sawi chhuak ta hial a. Thuhriltu bung 12 chang 13, Pathian ṭih la, a thupek te zawm rawh, chu chu mihring siam chhan a ni tiin. Pathian ṭih leh a thupek zawm mai hi he khawvela i lo awm chhan siam i nih chhan chu a ni. A awmzia chu he khawvel ram zau tak mipui chhiar sen loh kat nuk zingah hian Pathianin amah ṭihtu leh a thupek zawmtu a zawng a ni. Eng dinhmunah pawh i ding a ni maithei e, i hausa emaw, Rethei emaw, i fing emaw, i mawl emaw, i lak emaw, lak lo emaw, eng pawh ni se, Pathian hi lo ṭih la, a thupek te zawm turin i rilru siam fel la, awmze neiin i lo nung tawh dawn nia. A bak i nun kal chhoh zel dan tur chu Pathianin a ngaihtuah vek mai ang. A nih leh Pathian ṭih chu enge ni? Engtin nge ka ṭih ang? tiin zawhna i zawt a ni thei e. Pathian ṭih chu awlsam tak a ni. Thufingte bungriat chang 13 ah chuan, Lalpa ṭih dan chu sual huat hi a ni, a ti. Mi sual va huat a ti lo va. Pathian i hnaih theihna daltu apiang, nangmah ngeiin i hriat vek kha. Chungte chu hua a, duh lova kalsan ngamna nun a ni. Pathian ṭihtu chuan a thupek pawh a zawm ngei ngei ang. Pathian ṭih la, a thupek te zawm rawh. Pathian ṭih nun kan lo neih theih nan Pathianin malsawm rawh se. Amen.